tui riwanga rau thaleng aziak tu hian aming adalo wang in asia chuan comment section lama miron mention meidon ania thajing tha chonhulam ania chol manga khothlang lama jin ka tumlai mek ania tu kat chu kolasip lama ka thiam par indikan minron phona kan phian par thazawanau te tui riwang luya an chet swal thu le an ruang mu alani lo thu minron shila chu thu ka hriat rual chuan ka ruang man na chu chople chilin ka thak dang lam hala chu mini la chuan thiam pa thazawate khuwa mizoram chimlam panin ka in khal chuak hala thian pasang zwalan minzui ve ngal boka chonhu herboya kan thian pa te khuwa chu kan thlenga an khuwa chu khomong ping ania khun fual tak niloma se mason na ero azwanin azwang haulo ti a hmu theya thazawate chu khuchuan hnuai lam veng horan oma mi patam zok chu ruang zonga an chhuwa vek awang le nu le pa tam tak chia tok te ina an chuan kai hlum awang in khochung chu are duk hian asiata kotkaya no pang in fiam le alang lo china limnui thom sha tur ei po a omlova akhat to ka ar khwang al thin te ar pui no shwai thom le khodai fema bong buri le wiba uri te chau chu kan thom sha theilang sar te chu ania are vong hi ani bera lunglen thak ka ti hle a ama in ka thian pa ti khuwa a hian kan local to awang in ka thian te in po chu kala heilawa an khokong hi metal chu ni ve ma se khochung in kalpo na kong tamzo ke ro chu metal alani lawa ka thian pa te in kong po chu zip road kan ti ang mai hi ania kar khat chung ru asur to lova khwa atui hullai ani awang in kong chu veibutin akhata akhu ema ruwa tui atla khuna akhu chu are anga ma se anum pha chuang don hau lo ti achiang hle a ka thian pa te in chu kong pui ana ania an in mun chu arem hle a kotzol zau deu an neya an kom thang chu chuk tu huana an siama chu mi thang le chu mi dang ram ani thung to a kota chuan mi tam tak an lo oma in chunga po chuan mi thanem fe an om boka thian dang te ang lovin ke ni pahni chu thazawa chung te chuan min la hri chiang ve lova kan thian pa berla chu luilama anaw ruang zongin athang daya chiat tok an ni awang in kan kal tur thu soilok chu thil tul ber ani lova tha han tho emo han chet bak ngaina ka shelawa aizol lam atanga mi khwal satlia omin kan omtaria wai me shwai tu theng khat ti chuan min ron bek bora kan local na le tuitla pu chu kan thian pa ani thu kan lo soya ni chu a herbo ya darkar chanve liam alangin arin omto lo chuti huna chuan luya omme ke chok tur le ruang zong te momo tur thil chi sang kengin tlangwal rual khat chu wal upa ho na hnuaya luilam panin kan kal chuak veta a he lui ka thiam pa naw te che chuan hi tui riwang lui ti ani a lui seizet ani a tui rial lui afina alui kong azawa li le kurung eng emoza ta oma lui dung sei tak ani awang in lui chanchin nga tak ani phana oma Mizo Thawnthu tual vungi le zolpala chanchin ne na ain zom na ero soilang ri lo mai ila mun theng khata chuan alui chu adam deaya mun theng khat thung ero chu akhok rok ema lui sir tuak chu ngo le ru mun ani deu vek a chevel khwa te luilam sa a shrai tu ber ani heluya hian kan thian ho sanga bomin kan local to a chumi tum chuan ulbun silai pahni le ergan pakhat kan kenga luya chuan zanthum lai kan ria ka mi parwal college khata kal class khata chu ho vek kan ni a nuam kan ti in kan him tlang hle a chumi tum chuan tuna anaw chanta thazawa chuan ngawa ka pa zana kap ani a azana zan in kan pu a kan him hle a kan rile lu a sangha po kan man thanem hle a ngaler ban rek tia ban chen don na sei kan man chau buka lui dung khok rum khopin kan tre teng tunga tuna ero kha kan him na luya nge khan mi ruang zongin kan leta kan mi zon chu kan thian pa naw nge ani a
mishing te hian kan mahun atan ruam man nei ve bok thin ma ila a hlotlin na hi kan kuta ani lo chang avatam ngai em mana kan hnim na luya khan kan let le a engdang don lova kan nui na luya khan tuna ero ru in arbo wazongta lui kan zuk thlen thak chuan khwa athim na arei to hle a lui dung chu thui fe kan zo tha a chol mun lo ma saber chu kan zuk thlenga mei pui an lo chepa mitam takin an lo kil chai a kan thiam pa chu kan han ngai ven a ani chu chol mun thlang bera a om an rin thu mi theng khadin min lo shil a chu lampan chuan kan thian dun le midang eng emozat kan inzui tha a chol mun thlang ber chu kan zuk thlenga mitam tak an lo oma lui kam chiao pho chunga mei pui an lo chepa mei engin a en phak chin le chin lawa chuan mitam tak an tlim hmur a kan mu masak ma in chian pa thazawa chuan min lo mu a min ron pan ngal vata in lo tel ve ani mo avan lom om vele ati a mela chuan lungai na mo lusun na alantir du lawa chutiang mi chu ani kan chian pa chu amai ro chu amit meng ero a phel phunga a chau ti a hriat hle a chuti ti lawa chuan amit meng chu chiar thiam har sa hle a ti le thuleng wak ringot ni lo thu chiang jok anau te che sual dan nia an hria chu kan thian pa chuan min shila anau te che sual na chu ni min mai kha ani a chuna an thian hawin tui riwang rala ratlan sawa an changa an lo ho chu tui riwang luya chuan an in chia daya an ni thazawanau ti thian dun chu midang te ang lovin an man mo lo deuh ni tur ani an thian dang te chuan an ho san a chu an hun ber na chu anita ani hemitlai hian tui riwang lui narlama ruwa bohok asu ni omin ramwak mi theng khatin an soya hwa athima an ni thian dun chu an lo la ho ve theilawa ka thian pa le a thian te mit le ma zong chu azana zanin an nau te ngai ven tur chuan tui riwang lui lampanin an kal chuak ta a lui chu an zuk thlenga lui dung chu thui po an zo ma in no pang pahni te thuam hno le an sawa per thak lungchunga lo om chu an hmuwa a thlang dewa an chet sualna hnu ma ni om tak chu an zuk hmuta boka chu tiang thil an dei sei lo deuh an han hmuta chu an ru a buai hle a ro han rel ngai na an shilawa an ni mithlem te chuan ti theila an nei tam lo na sadon si a khwa a zual ko an in tir taringot a chumi a chin chu ka thian pa chu khwa a ala let le lawa ho a ha chol ha dam tura an ti po in adu lawa azan ni na kan in tong ta a amit meng phel phung chu ka en wanga anau te an chet swal ti a hriat tir ata chin khatma ala ching lovin ariru ala chol hau lo ti ka hre chiang kher mai ka thian pa chuan an hnu ma atanga alandan chuan atuai mo jok chu luya hian an che swala pakhat in chantumin abeya hediang din hun hi an thleng tan in kangai ati a ka thian pa ti chiat to chung changa hian an che vel khwa te tlom ngai na le in pek zo zia atakin ka hmu a luidunga mishing in pel suaw te chu rir mun khat pu du thu mun vek an ni a chiat tok te tan po van duaina akara lom na tur hlir ani a an lungai mit tui chu lom na mit tuin apol lo thei hau lawang ti ka hria zan khwa in thom re ti a om lawa luidung tluanin kallam le holam an insul pel zut renga mi theng khat mei pui ki la an ti la in mi theng khat chaw lungpui ngenga lo mu thu lob tok la bo lo chu chet sual na chuan Mizo pa tranpui ngai an om na tranpui nge tum tlat tu te chu a ko khom ani ti hai rual ani lo kol alo enga ni thar alo in her chuaka no pang khongai thak takte ruang chu mu nge tumin luidung chu kan suar tluana mun theng khata chuan lui chu ngoin ala khu ne hle a lui chu athim huk thei hial ani nilengin tui riwang lui atanga
holam le khwa atanga ron kal te chu an in pel zut trenga chu mini chuan luidung chu ngun taka suar tluan ni in litam tak lilu ani ama se ni atlak thlangin kan mizon te ruang chu hmu alani lo chol mun chu mun thuma siam ani a chu hmuna te chuan meipui an chep hlua renga mun nga a ruang chan na siam ani a chuta chuan tangwal ho kan in om choka chuta om te chuan lui chu me en le mei cher mengun takin kan lo thir kar renga kan chiampa chu ina lo han ho a lo ha chol ha dam ri turing kan thema karil ru a chol chuang lawang zia lo kanaw te ka hmu ma chuan he lui hi ka chhuwa san lawang atia amit meng chu a phel phunga chu mi phena atum ru zia ero ka hmu mai hau lo taksa a chawa ril ru la a chol si lo lui kal nuam ti em mai kani a lir thei ka khal thiam tukin tui chen ka thiam hau lova metal rota exercise la a ka tlan chak ang hu in ram huaya kal ero ka thei hek lova chuti chung chuan luya kala sangha le luilam samana chwa ero nuam ka ti em china chu mi chuma kan lui kal dan ero adam ani ruang kan zunga kan zon chu lo hmute reng po ni ila kan lu sun na ane pha chuang don der si lo ril ru in kiltin kiltang adapa chhun lama kan wa chhuana nen ka shiat hau lo chungin kan chhol pha chunga chuan ka lo mu hil der a mu mang ka lo neya ka mu manga chuan ka ril ru a thingai reng lo mei chi pakhat ka lo hmuwa thoro thir thalo a thengang min lo tia engthom emo latak atanga lori ka shia a kamu hil chu ka thang har zui ta a ka chak fe ngo china chuan mi tam tak an lo pung khoma an lo ri lai laya tu emo hi arak tengtung maya thop han po nei lovin ka zuang tho zuka mi pun khom na lama chuan katlan chho ve hala ka thil han hmu chuan min rap kher mai papakhat hi thingbul hengin alo thuwa amal ding lam chu saphai fit som don lai tur hian alo hmuama akap alo hmuam thleng lo chau to a ama la chu athabar na samaya wal upa ten tal lo turin an lo fui sau sawa chin chang shedeu te chuan an in ron khoma saphai chu kut an thlak ani chuan atal vak anga atal na lama abop ahmuam sak pamal chu atal bal mayang ti an hlawa tlangwal te chu saphai chunga kudlo thak lo turin an shil mol renga nakina chuan ti dan tur an shita a thingthu inmut lai chu an la a akhu le aling asa chuan saphai lu chu an urta a chutia an hanti chuan lukhong anei na meu mai saphai chu zoi in atola athil hmuam chu achak pa zel a acha chhuwa zo vele kudlo thak turin mitam tak an lo in ring rana saphai chuan ake hmor chu achak chuak ta a chu vele tlangwal rual chuan chemtum le manrorem chang apiang in lungtuma lo deng tokpo an oma arwal in saphai chu an lo beita a atal chiama achak zia chu oi om lo khop ani a hliam tor ero dam kho chhuwa pui rual ani lo ani ang kan thlang deu chiao pho atal thlen chuan azalta a arwang chu kan han bel chianga a hliam tor chu alo na mai lo hle ataksa chu achik hrup ani ber ya asa du mi tam tak omma se kan din hunin azir si lo an chandara asiak le amit an la a asadang chu an paita a saphain ake a hmuam sak pa chu khothen om tlangwal ani a saphai hmuam nu akiding lam chuan engma ashilova azana zanin lang kan siama khowar po hak chuak zo lovin zanlai pel khowar lam hnaya kholampan in mi thanhem fe in an zon hong ta la a hma saber tuin a soidanin
apum nuam lo in thiar tuma ngolam apan chu thingbul henga papakhat lo mu hil chu a hmu a apia dai atanga wa hmu ani a kaltlang mai tuma a hmeen a han chhun son chuan saphai chu a hmuta ani chu saphai chu mitam takin moi an ti hle a ma se ke chuan a moi na ka hmu fu ve thei der lo rul lam chi reng reng hi ka ngai na lova amai ro chu ka rul hmu apiang tha zel du khobar ru le lo e ro ka ni lo ka ngai na lo mai ani chu mi tuk chuan mitam tak kholama an honga keini chan ho ero chuan kan chan pa chu kal san theini in kan inshri lova chuna chuan angai te in luidung chu mitam takin kan suar tuan le a li le kurung tam taka tuithiam an lilu zela kurung tam tak kum khwa po a kalu vengam karin lo na a te po mi chang khat chu an zuang lut mai zela an tlom ngai ne chu mu thein alang a amak ero katilaw mizo an ni miaw si a mizo ni hi anwamin avalu tak em nilenga luidung kan suar tuan le nu po chuan no pang pahni te ruang chu mu alani ta lo chewa khwa chuan min peilo sana min thim hnan le ta a lui kama mei pui kan chep le a azan li na tur anita aizol atang le khotam tak atang ruang zonga run thok chhuwa kan ombel zela ka thian pa mi in thlashung thei tak mela lom na le za na in phum le chu mi phena a chau zia le alu sun lung ngai mel in phum ru chu ka hmu mai hau lo ka thian pa chu a chau tong khong ve ta aniang ka kiang maya lung pui henga a thu chu amu hila chutia amu hil ve theita chu kalom ruhle a chuti rual chuan a thuam no bal to tak le a taksa chau ti sha taka zoi nuang mai ka hmu chuan ka khongai hle a thom a renga mi cheng khat mi lu sun na kara po lo nui ri huwa thei tok la mi chuti zat kal khom zinga chuan an tam ve hle lo thei lova chung an thom lu sun bo ruak ne na in me lo tak sheve lova ka thian pa amu hil thei chu ti zia ka ti hle a dar kar khat lo liam amu thil ma ka ring lawong aron thanghara a hnai bera thu ka ni wang ni mo min ron ko hala kamu manga kanaw ko mu a aron in la nizok ma in ka sia ka u keima ni wanga in ha hi ka du to lo khwa a ho ula kan lukham ve la ula kan che suan na li atang tui in len tir don ania atan na hmuna kan lei taksa chu in hmu ang ka u kanu le ka pa kha min han biak la ka u le kanaw te po min han biak ro o ke chu min ron ngai tua reng su ngai tu om kanilo ania kanaw chuan alo tia ti in min shil a kan pahni chuan kan ngoi dun wanga ke chuan thian pa I thin lungin engtin nge a hril che ka han tia ani chuan mumang satlia mai ani lo ti in min shil atia chuti ani chuan ka tia ka thian dangte chu ka shil ve hala thian te po chu an lo in huam hle a ma se kan thian a chuan ka in thlashung thungang to ani amai ro chu mumang mai bo zui tur ma ni ila kan shwai tu terem ti na tel lawa chet lak chu thil ti chi ani angem hei chen hi chhun le zan po thulovin min buai pui ani si ati a soi chu di kan ti a kan shwai tu te hne na chuan kan thian pa mumang chu kan shil shema sa a mumang mai bo zui tur kan ni awang in midang pun buai chi a kan ngai lo keima ni thian ho bok chu lukham la tura kaltum chu kan ni ma se kan shwai tu te chuan keini kal anrem tilawa nang ni chu in ha to e tlangwal thathar ngal chak kan langa alom nang ni chu lo chol ro u an tia lukham la tur chuan khotwal tlangwal an tir ta zoka zanlai apela ni thar a in chan me ka lukham la akal ti chu an lo thlenga zan ani po thulovin luikam dung tuanin mitam tak an in tlar thazui a an chet swal na li nia an hriat atang chuan an lukham chu tui an len tir ta a lukham chu tuin a len thazela lui hnar lam atang chuan mei cherneng kan zui ve zel boka leng kir le swar
engilawa te chuan lukham pahnih chu engtiti in emo an chuak thei zela thilmak ating an len tran tirna atanga ke em thum vela li pakhat an thlen chuan lukham pahnih te chu an tang ta chu li sir ton tona chuan mitam tak kan ding khat ngal hmura kan hruai tu te chuan ro an han rela zan ani a khua avadin tui chu a hit hle a tui thiam tak tan po lu nuam le hadam thak tak zong ani don hau lo ma se chuti ani chung suwa mitam takin keima kalu tang an ti theya ro pui hi enge ti in minzo se khopui moi taka milim lian takle in chong sang pui pui te ai chuan chu hmuna mizo tlangwal te tlom ngai na chu ro pui chu ani ka ti ang ani na taka chuan chu li chu a hma a an lo lu to na tho ani a chu li mai ni lo tui rial a fin hma a li zong zong deu tho chu dap ani vek to a mi theng khat phei chuan ruang te chuan tui riwang lui chhuah sanin tui rial an thlen dei an ring to hiala tui lut tur chuan mitam tak in huam ma se ral pui beya beimi ani lo awangin mi pathum thlan chhuah an ni a an zinga chuan khotwal tlangwal kan thian pa ni bok jk a thazawate nena unaw ang maya in ngaina chu atel ve a jk chuan kalut ma saber anga ka thei to pa thuk lu katum anga ka thei lo china ka lo chhuak anga in lut ve don ania alu pui tur te hena chuan atia thazowa po chuan lu ve adua ma se ani ero kan hruai tu ten an phal sak lova jk chu tuya chuan azuang lu ta are zui vong vonga sikhen tin mai chu riru in alo chiara sikhen somruk lilu trep ti in aron chhuaka pakhat chu awum aron tia chu vele keini ho chu kan sa hoka kan rinuk nuka upa te chuan ban phari min khapdaya chuti ni su se arwal rualin kan zong thasup sup nge yang chutiang ani chung chuan thazowa ero dan man rual ani chuang lo athom nu hak lai po phel man lovin tuya chuan azuang lu ta puiturin tui lut tura in ring sa mi pahni te chu an lut ve ngal boka jk ero tuya chuan an mani ngai changin alo oma zan ani nangin chu lui li chu kho en lai ai po in a eng anep chuang bi lawang ti thei ani mei cherle si de ta eng chuwa chu a chung eng te chuan li chu an chhun chawa minute khadon tuya chuan an bo ang ti in tuya lu te chu an ron chuak ta ka thian pa chuan ruang chu aron pom chuaka liko tlanga mi te chuan an lo la a vaw kama an zala ruang chu a cheto hle a tunge ani ero ala hriat thei a ka thian pa naw nge chu ani ka thian pa chuan anaw ruang chu apom a mel chu lungai na in akhat a amita chuan mitui aparola chuti laya karilruwa lo lang chu mitui man hi abato em ti ani thianpa thazowa mitui ka hmu chuan ka le khabu chhiar pakhat lu size ko sipai pakhat in sipai te po hi kan trap ve thin asin ati tenen lam chuan min ti hre chhuaka li thang lama mi theng khat an li lu le a reilo te a ni po chuan ruang an hmu thu chu an ron soi ve le a chuti laya kan bo ruak san zia le ari zia chu soya fia chi ani lo kan bo ruak chu aso hul ni ber mein ka hria ruang pahni te chu chol hmun zau bera kan zon chawa khwa a zon hona tur hlang kan siama trung trai na hun kan manga khowarwalin ruang te chu tui riwang lui atang chuan kholam kan pan puita a ruang pahni te khua kan lu pui chuan fere san ani to a kan be sei pia lama tammi puin min lo hmuaka rol chhuwa mewa patling trapri le nutling lusun trapri te chuan lung ati jing hle a mitam tak chuan chu khua mi thivui om to zong sunga mi pui tam ber chum ni in an soya
anila taka chu khwa chuan chu tiang anga mi khwal tam chu trumdanga alo la thleng in karing bik lo no pangkhongai thak tak pahni chu thlan in Syria la phum an ni a chu ni chu khwa tan chuan ni lungchiat thla ka tling ani he chhiat to na chungchanga hian mi tam takin mak kan ti le khovelin mak ati tur thlenga chu ka thian pa mumanga anaw ni om tak aron in lar kha ani